Hringnun kal dan tur her rem a, a ruala ke chheh hman ve ngei tumin phei lai a khai a, mahse maw, a hring chan chhung tawi te ah hian tu pawi nge sawi bik tih theih tur khawpa vanduaina chuan rawn um zuiin sal ang maiin a bawiah a siam a, khuarel mawina tinreng chuan a tan awmzia an nei zo ta lo. Hram thiam baleng zawng pawn an hnem zo mawlh lo. Laikhum zalin mittui nen kawl en hun a nghak a, a nghahhlelh ber kawl lo eng lah chuan eng beisei na mah a rawn her chhuah pui leh si lo. Thihna thlan khur chu vawi tam tak hmu mawiin thawh lehna ni nghak a muhil mek te chu a thik lek lek thin. Van dum pawl nalh tak te chu thlir vawng vawngin Siamtu kut chhuak mawi zia hre reng mah se, a mit atang chuan thil mawi tak a awm ve tawh lo va. Mi in an hlauh em em thihna kut vawt chu hmachhawn a inhuam sar emaw tih mai tur a ni. A ki chheh buaia a tluk changin kai tho tu ni lovin nuih sawh tu a tawng a. A mittui tla te chu hruk sak a hnekin huatna mitmeng nen a melh a ni tih lah a inhrethiam pha ve vek a. Zan khaw har tak hmachhawnin hlauhna nen a nitin hun a hmang a, a ipik lutukna avang chuan a thaw tha thei lo dawn hialin a inhre thin. Pialral kawngka ki khawn ve hunah chuan he leia a natna leh harsatna te chu theihnghilhin hlim takin a la nui ve ang.